mipa tam tak chuan an bial nu te emo an nu pui te za ni an du ve sa tlia ringota mipa po hi zatla ka kan lo om ve phot angai thin ke mani ber zatla ka om pe si lovin za kan lo phut ve vak the za chu I phu chi em enang o pakhat na chuan me che za ni idu chuan angai dan arin dan a chin than a tui zong a chung ko le a eng kim za sakla a za let lo thei lawang che panina chuan mi pai ni angin kati ang iti to chuan ti hlo thling ngei la kalo ko lang che iti chuan kol ngei la kalo kalang iti chuan kal ngei la I thu tiama ding hetin isoi angai om thei zel ani chuan a za hle ang che iti thei lo tura chuan thu tiam lo jok ro pathum na chuan ini tum itui zong te hriatir la I thil tuma chiang mi le thil ti mai lo mi ini ti a hriat chuan a za lo thei lo che palina chuan ibul na ya om lo ani poin a thik tur thil tingai lo la poi ati lem lo poin me chedang khoi kher su pangana chuan intau del la midang ban chop ngai nom su midangi ban ani vai chuan me chia chuan arin na chele nangma a in nga ngam na atla niam nga langa a za na che atlak niam pha vek thei parukna chuan me chia chuan mipa ani ang nge in nga na tlak angin angai mai thin mani ke ading thei ini zia lan ti ro pasarina chuan adik ani ti isiata chuan hetakin ding ro mi thu soya on dual ringot mipa hi me che in an za ngai lo zeng het le mipa konfi tak hi an za bi pariat na chuan min za tu te za let ve hi mishing na hian aphu in re thin a za ni idu anga I za hian olsam takin za umna hi hlo theyang pakuana chuan buaina I to tuma phili chiam lawa ril rufim taka I buaina I ma chon the ni chuan me chia chuan a en niam ngai lawang che somna chuan I thil lo chin doklak do te awanga I bulami ten harsatna an to pha awanga I thil ti I ban san ngam na khan I bialnu mai ni lavin I bulami te za I loang som pakhat na chuan me chia te hian tongkam deng khong tak an ngai na ngai lo tongkam ne min asoi fia thei chung chu tongkam ne mangla I tongka vin ai na za ang som panina chuan khotlang le ko ran ngai poimo mi ini a poimo sakhuana I wan ve to ni ro chuan ingetin iti mai turani lo piang thar in ti to nuwa tureng mai mi ini chuan za ni lovin nui zat iniang khotlang ta na tha le zum ring ru seng e lo ini chuan za I lo ngai lo bial nu te chang ni lovin nangma hre tu te laka